signature chu fei le Princeton te chuan an la khom zo to a top na chu fei chuan Colin ama ngei chuan Emperor pek chu adua fei chu lui atang chuan palace lama chuan hleu lut le in veng tu te chuan an lo dang le chata Princeton le Emperor te chuan lo ngak rengin Emperor chuan mel hriat lo kuta engwanga thil poimo tak da ngei ni ti chuan Princeton chu lo hawa Princeton ero chuan signature zong chu fei la khom vek ani thu chu lo hril a hun taka fei chu alo thleng lo ani chuan in choina chuan Emperor chu chak lovin military power chu nei thei don lova Prince Moran la chu en diktur chuan lo thleng to ranin fei la chu ala ron thleng thei lova fei chu ron thlengin ron in chui luta atluk na lama chuan signature pakhat chu thlawin meya chuan thlok lutin a kangral pal ta hlau maya Prince Moran chuan signature pakhatin an dai talo ti in an chak lo thu chu lo pon mai chu atuma fei ero chuan a signature chu da zuin a signature chu chiar tel thei ani ti chuan a soi zuya Prince Moran po chuan lo pom zuin round dot le atan chuan constellation master te chu anin el thei tawang ti chuan a soya Emperor po chuan signature an la khom thei chan chu fei ani ti chu hrewe to a fei hne na chuan adu zong te soi tur chuan ti in adu zong te chu ati sak tur thu chu a hrila an rin lok lo thil dai mai chu fei chuan soin anin mu ma sak ber na hmuna in bual dun le chu adil ta khau mai fei chuan chulai hmuna akalani chuan a hole thei ngei chu a ringa midang te ro chuan ngai dan dang den lo nei thung Emperor po chuan aloin tiam to ni awang chuan ati sak ngei chu ngaya chumi nu chuan fei chu a chembara chuan omin Princeton hian awa hmuwa fei chuan adu ani ti a chiang ring to a adu let ve thei mai loem ni ti chuan a zot adu lo ani chuan amana nei sakang ti chuan hril bok Emperor chuan chuak tur chuan ti in Princeton ero chuan ala soi zui ta chara chumi nu tang chuan Emperor po chuan fei chu a vei zui ve ta hle fei chuan Emperor nena anin bual na hmun tur chu a buat sai zuya Emperor po chu ron kal zuin in bual na hmun anom dun nu po chuan eng thil ma chu thleng thei talova fei chuan mak chu ti hle a anin mu ma sak ber ni om ve midang te kha anom ve angai ani te chu a ring zuya fei chuan Emperor kut chu mu zuin ser chu lo om ta hau lo maya zia change mu chu lo ti char thinin ma sela chu ta tang chuan ani lo ani ti chu a thiam zui thin rim tak chuan bol in a tang chuan chuakin a lungoi lo hle bazara chuan kalin thil ei chuan tuma ma sela poisa chu lo nei ta hau lo mai na zon tum chuan hun hrang te chuan a kal kuala kho thim thleng rak po chuan a thiam zong hna chu engma hmulova meiche pakhat hian ron koin poisa ama mo emni ti chuan a ron zota khwal buk lama chuan hruai phein in zorna hmun hi lo nia fei chuan hre thiam lovin an lo lam so awang chuan lam na hmun emo chu ti khwal buk nei tu nu chuan fei chu hruai hrangin a chei moi ta veka om dan tur te chu a hril zuya fei po chuan chu ta tang chuan chulai hmun chu eng hmun nge ni ti chu hre thiam ta chhuwa chu tumma sela veng tu te anam veka wang chu chuak thei talova zurui pakhat hi ron kal zuin chulai hmuna hmeichhia te zong chuan an hlau veka khwal buk nei tu nu chuan akianga chuan fei chu tirin fei chuan a zuin tur te chu apai buak sak ta vek mai chupa la chu thin rima hnekin fei chu aminu zong tak chu ni in ruma chuan a lu pui zuya fei chuan a ti sar hmang chuan ni ko hrelo chuan siamina chhuwa san zui mak khulaya chuan wak zuin a hma kut do a hmu te kianga khan a va thu zui ta ringota an nei tur nei ang te chu ai pui bok mu hil zuina ron har le chuan kut do te chu kianga chuan an lo om to lova Peter pakhat or Fitras zodiac kami chu thil ruwa hian pu in mi te chuan an lo hual thup maya chu Peter chuan a ruk lo thu chu soima sela mi pui te chuan or Fitras zodiac kami ania wang chuan an mudik lo hrim to a fei chu akianga chuan kalin chu Peter chu awa chan zuya han kal pui mai chu tumin ma sela mi pakhat hian ron dangin chu Peter thil ken chu abota veka fei chu tol thuzuin Emperor ma atak hian awa thuzuya Emperor chuan lo man thei reng ma sela leya chuan atluk tir ta dot mai Emperor chuan alo man thei reng lai atluk tir awang chuan fei thin chu a ur hleya
emperor lai chu ni ma sela aza wak lem lova an khum ta shepin emperor thin rim chon asipai de hne na chon man tur chu ti le tange nge ya fei ro chu atlan che zui ta dai mai constellation master te in be ni chu lo thleng to a emperor paul water sign te chon prince moranapor fire sign te chon lo ngak ring to a prince tang phei chu fire sign ma chon tur chu na lo in buat sai lok vek to a an lo thlen huna zom taka lo lan theina tur muna chu na lo ding ran to a fire sign ho la chon anin be na tur ni chu atuk zo ka mu chu ti in kholbu ka chon zu chon lo la in mai maya fei chu tan che zui zelin prince moran te chu avatok ta hlau mai fei chu prince moran kianga chu na vakala prince moran chon emperor hne na chuan in be na ni ani to a kholaya chu la wak kolvel mai em ni ti chu na lo zot emperor now te zinga pakhat chuan anom na mun chu in be na tur hol pan na lamani ti chu la lo soi wata prince moran chon fei hne na chon engwanga tlan thiange ni ti chu azot fei chon eng thilma ti sola nei lo thu chu sein prince moran chon a ven him tlat tur thu chu lo hril ve bok prince moran chon emperor hne na chuan in be na hun chu thleng trep to a engwange chulai hmuna chon anin be mai lowang ti chon azota emperor chon fei chu ape ani phot chon aduang chon an ti zui ngal theyang ti chon a hril prince moran chon in be chu rotin achak zok chon fei chu an hroi theyang ti chon a hril fei chon anin be tak dona moti chon a ril ru chu a ha ru hle a prince moran le emperor lamatang chon an naute pakhat ve chon ron kal chuaka an taksa manga in be ta lo chon an ril ru mang chon anin be zui ta a emperor naute zinga chon thil chu theina power nei pakhat hi omin emperor chon an chak theina chan su asange sang lo ti chon a zota chu pa po chon chu han tum ve ngalin ma sela thil ti theina chu mang thei ta reng lo maya phua ta top main an chak nge yarin thu chu asoi ma sela soi zo rol chon an chak lo zui ta ngala an chak lo ta ka chon prince moran po chon in ti thei tak chon fei chu hruai zui in be na tual lama chon prince tang chu aposingai chon lo la om charin khothim thleng rak chon fire sign ho chu lo la nga ka fire sign ho la chu khwal bu ka chon lo la omin an han soi ta ka chon in el na ni ani ti chon ni po chon an thchuak ve ta ma sela an tlai to e ma wang chon engma po chon ti man ta chuang lo chumini chon prince moran le emperor te chu in hne tok ang ve chu an lo ni ta emperor chu achem bara om lai chuan orfichas kal sol tanina om ho zong te chu an tlan chuak ve ka ni ti chuan ron thril emperor chon sipai zong chu khoma tang tlan chuak zong te chu man vek tur chu na ti a midang te ro chon soi chak tak mel chu pu thewin ma sela engma chuan soi ngam lova emperor po chon soi tur chuan han ti in military thu nei na chu akuta chon om lovin apatea prince moran hne na om thu chu a hril emperor po chon apatea chu va hril hrenghal tur chon ti zui ve tamaya fei lo langin prince moran chon in chena le tlero chi sang te chu ape zui tamaya chu thil chu fei lom zong tak chu lo ni bok fei chu prince moran kianga chon mol mang tak chon a om thina chu ero chu prince moran noi ti za tu le thinlung hne tu ni thung prince su chu lo om ve in fei ne na an ti na chona thil ti theina zong te chu soi chuak fai veka an man don chon a mang le thei ta tlat lo thunga fei kianga chona thil ti theina te chu a mang thei lo ani ti chu a hrethiam ngal fei lo langin a thil lei lai chu mei cheno pangte khana ruk chona lo ei pui le to a fei chon chu no pangte chu zui ngalin banga chona lon liam zui chu no pangte le apu chu lo omin fei chon orfichas mi an niem ti chona zot zuya chu putar chon an ni thu chu lo soin fei po chu orfichas zodia kami ani thu chu a hril fei chon chu putar thu soi chu lo oi lo hle a chu putar chon o ma chon orfichas chin chiena om ngei thu chu hrilin alem chu a en tira fei chon a om ngei thu chu lo hrilin chu putar chon a in bol lai chon a bi thla thinim ni ti chon zotin a haulet trep chu putre ro chon an zawai an nei thu chu hrilin ala hria thiam tur thu chu a hrila
Fei chuan Orfichas ni loin Sagittarius ani zok thu chu hrilin haulet le ta hrepa Fei chu kalzuin Prince Moran le midang te thu soilai chu awa hreruwa Orfichas mi te chu an tan in atang chuan chuak vekin tang ve dang te po chuan hroi chuak veka Prince Moran chuan general chu sipai zong te chu khoma chung tang chuak te man tur chuan thuwa pe zui an lo chu nu chuan Fei chuan engma hre om lo tak chuan enge an soi ti chuan lo zota Orfichas ho zela tang an tlan chu thu chuan lo hril Orfichas ho chu an kal sol ni chuan van tlang mi pui te ta na an hlo om thei tur thu chuan soya anin bayani point an laka an thil ti theina te an man thei thin lo wangin chak lo zo ka an tang thina ni ti chuan an hril Fei chuan Orfichas so an huat em chan chu hrethiam lo hlea kha putar soyang khan Orfichas chu lo ni tak ta sela engtin nge tiang ti te chu ngai tua chu ti lai chuan Prince tang chu lo kalin engti tura lo kal nge ni ti chu lo zota Prince tang chuan a patia le emperor te chu chhuwa pui a som tur thu chu hrilin tun naya in rem lo na neina in bak kai renga tun malama in rem taka nom thin anga anom le theya du awanga chhu hawa du thu chu a hril Fei hne na chuna somna le kha pek sak tur chuna ti zuya general chu le banu te lo langin banu chuan general chu zui reng thina general chu du tak zetin general chu ero chuan enga wak chuan ngai lo thung chumi tum chuan banu chuan general chu hne na chuan adu na te chu pom sak ve mai to tur chuan atia general chuero chuan tongkam na tak chuan lo changin azui reng ringot po chu atana anin nom tak zet thu chu a hril chutian in biak lai chuan general chu assassin pakhat hian lo zui ru reng maya anin kara tak chuan vakalin chu assassin chuan general chu watha chu atuma banu chuan en mang lo chuan general chu kutamo chu tin chu assassin kut chu awachela assassin lo om ve renga ni ti chu hrechuak ngalin an zui ngala Fei lo langin Prince Chan le Prince Su te chu aum na la ya chuan an lo kala Fei chuan Prince tanga le khapek chu Prince Moran chu lo pe a Fei chu bazara chuan kalzui le in Orfichas tia an thrila wang khan ril ru chu la nuam thei lova kholaya pitara mu khan eng thilma ti sual lo ma sela an ti du da em chan te chu hrethiam zui Fei chuan Prince Moran an tlerwa pek zong chu in bel veka thila en kol na lama chuan ruk ru pakhat hian lo ruk saka Fei chuan zuin mun biru tak pakhat hi thleng zuya chulai hmuna chuan tu te mo hi lo omin lal chung ko chunga an ro rel dan tur te chuan lo rel ho Orfichas mi tang tlan chuak te khalo ni rengin lal chung ko chunga phu balak chuan lo tum hle emperor chu aleng chuak dona ni ti chu lo hria in chan chuan lo tuma Fei chuan emperor chu a hril ngai chuan hria in man mo tak chuan a ho zui Prince Moran chu wazong ngalin a lo chuak to a kholaya la Orfichas mi then khat chu lo chuak to in general chu chuan a zuya banu po chu lo kal ve in general chu pui tura lo kal hiani in chung tang chuan ron thlok thla in general chu ma chuan lang tha theiang ber tur chuan ron oma ma sela Orfichas sawan nai chuan athil ti theina te chu mang thei lovin leya chuan atlata chor mai general chu nen chuan beizuin Orfichas ho chuan tlan chheta vek mai general chu chuan banu chuna tak chuan tongkhum le in chumi tum kher chuan banu chuan fiam thuwa chuan la thei to lovin aril ru chuan ave tak zet Fei lo langin emperor nun na chu lo oma ni ti chu hria ngai tha chu han tum viau ma sela a thei lawa wang chuan palace lama chuan a kal le ta ma sela awathlen chuan emperor chu a chuak chi ani ti chuan an lo hril Fei chuan palace pon awathlen chuan sabeng tung lo in thlung hi awa hmuwa achunga chuan chuangin emperor chu wazon mai hi atuma atira chuan chu sabeng tung chu akal tir thei mai lova eng tin emo chuan tikualin atopa chuan sabeng tung mong chu bengin atlan ve tamaya Prince tang te lo langin an no pan laia Prince Moran le emperor te nena an kal ho na thina chuan an lo om to a Prince tang chuan an no pan lai an am ho thin le in ngei taka thilan ti dun thin lai te chu angai thin hle thu te chu a hrila an thil ti thin ngai om tak te chu a soi chuak bok emperor le Prince Moran te po anin ngei thin zia te chu a soi chuaka in hal taka anom thina wang chuan hri omati thu chu soin
in ngai taka omle tur chuan a hril Prince Moran le Emperor te chu in hnung chhon makin atlom jok ni chuan tum lo hle a chuti lai chuan hnim kara chuan assassin pakhat hi lo omin chu assassin chu hmuin an zui ngal chu assassin chu Emperor te ril rula peng tura an hmu tura lo sa reng chuan nia Emperor te chuan zui zelin chu assassin ina a hroina lama chuan assassin dang te chuan an lo chang thup mai fei po chuan Emperor ten assassin an lai chu hmuin an hnunga chuan atlan ve ngala man mo tak chuan ron tlan ve ma sela sabeng tung chuan sakor chu phalo ve hle fei chuan an hnen chu ron thleng zuin Emperor hna chuan lo chang tu anom thu chu a hrila let le wat tur chuan ti in anin sa seng lai tak chuan thal chuan an ron kap zui mun hia tang chuan ron kapin an thei top chuan an lo in veng zuia fei chuan Emperor chu a in ven lo nala matanga an ron kapan mu chuan lo vadangin a in hliam pha a Prince Moran chuan fei chu kalbo pui tur chuan ti in a lo ven tur thu chu a hril ma sela thui pu an kalma chuan an ron hual ta vek maya Emperor po chuan fei chu boi pui zui thei ta lovin chung assassin te nen chuan an in beile ta phota master vek an ni awang chuan in tam hlai viau ma sela an bei ni ang reng hle fei chu assassin thren khat chuan lo manin an kalpui ta daya assassin dang enge moza chuan Prince Tang te chu an lo la hual bok Prince Tang chuan midang te chu fei va zui tur chuan ti in assassin ho lo boi pui tur thu chu a hrila kal zui ngalin reilo te a chuan fei te chuan va phangala assassin te chuan fei chu tha chuan an lo vo ngal Emperor chuan an du dana ti tur chuan ti in a chia lo pakhat ve mai ba ka ni lo thu chu a soya chu a thu soya wang chuan fei ro chuan lo lom lo hle Prince Moran ro chuan chhuwa tur chuan ti in an chhuwa ni chuan an chunga chuan eng thil ma an ti lovang ti chuan a hril chung assassin te chuan Prince Moran hna chuan Emperor chu an thatani chuan an pele tang ti chuan a hrila atopa chuan Prince Moran le Emperor chuan assassin te chu bei thutin fei chuan chan chuak thei ta a assassin pakhat chu la tlan chhia in Prince Moran chuan a zuia Emperor ro chuan fei chu alo boi pui zui a hliam te chu tuam sakin fei chuan a tuam thiam lo thu chu hrilin Emperor ro chuan a tuam lui ve zela fei chuan assassin te ho bula atana mi bi ka ni lo thu le chia lo pakhat ve mai ani thua soi kha ama chan chuan na a soi ani ti chu a chuak zui Prince Moran chu ron letin Palace lama ho phota assassin te zui le chu rot ta a Prince Tang lo langin ani po general cho le midang te chuan ron zong hmuin an ron pui zui fei le Emperor te po chu Prince Tang te kianga chuan valetin Emperor chuan fei in beina dona ni ti a hriat thei dana khan en thatu ni theina chan sang taka nei ani ti chuan a soi le ta a sipai te hna chuan tan ina khung tur chuan a hril zui ngal fei chu tan ina chuan vakalin va in thun chop le mai chu atuma veng tu te ro chuan zu le sa ei tur chuan an lo som ma sa phot thung Prince Moran po chu Emperor in fei tanina ada le ani ti a hriat chuan a lungoi lo hle a Emperor mutur chuan a kal zui ngal bok Emperor hna chuan fei chu engwanga tan tir le nge ani ti chu zotin anun na chan him tu ani a tan ina khung chu soi lo loman pek chu a phu da izo ka ni ti chuan a hrila Emperor chuan fei chu tan ina a khung tir ani ti chu a lo hrele to hau lova Prince Moran chuan hroi chuak tura a kal ngal tur thu chu soina kal zui ngal Emperor po chuan tan ina ada ani ti a hria chuan in thiam lo ve deuin a omna hmun en fia tur chuan kal ve chu atuma Prince Tang chuan Prince Moran chu kal to a ati thei mai rin thu chu lo hril Prince Moran chuan tan ina va thlen chuan fei chu tan in veng tu te nen chuan ka tan lo deng mai maya chu ta fei la chu lo la phakar em zui thin rima hne kin an nui chu zalet ling hle a veng tu ten Prince Moran an han mu chuan Prince Moran chuan fei hne na chuan a chhuwa thei to tur thu chu a hril Prince Moran le Emperor te chuan in biak na chu nein Emperor chuan fei chu pa le sa a chia hlonga lak lu tur thu chu a soya Prince Moran ro chuan chia hlonga lak lu chu a hnoi hnung ma chuan a hria Emperor la chuan amin sana chia hlo ve mai
กายสานนานะอตกเลถูจัวเหลาสิละ Prince Moran โปจวนหันเนียลไงนะวักจัวเชตบีกเหลาเฟยโปจัวเชียโหลตจวนปาเลสละมักกะละไงถูจวนรอนสิละ Prince Moran โปจวนสิลินปาเลสาจวนเวนหิมนะอขวคิรเอมาวางดูดัวลุชัวเทยนีเหลาถูจัวสิลอเหลาสิอมเดวนีปอินตัวสามตูรจวนตียะเฟยจวนมาหุนหมู่เทยนะตูรทิลตีเทยนะอันในนีจวนเสียเอ็งติกะเงมาหุนจวนหมู่เลเทยังตีจวนโจตา Prince Moran จวนอทิลตีเทยนะจวนมังอันนีปอินมาหุนจวนอันนีนะตูรอังตักอะหมู่ไงเหลาถูจัวสิลอเทมเตเจ้าจวนมุชีนินเอ็งมาเจียนเทยเหลาถูจัวสิละเฟยโปจูอินไงตัวจุนปาเลสาจวนเอ็มเปอโรจวนเอ็งติตูรินเงอดูอังตีจวงไงตัวอัทัดงาลังเงเจลาอัตานตีร์เลอังตีเตจวงไงตัวออร์ฟิจัสมีเหลานี่เตลบกวางจวนริลรูจวหะเลปุตตรข้าหมู่เงยง่ายจวนเสียอินัชวกจุยอันชัวจวนจูปุตตรเลนาวปังเตจวนโลอมเลงาละเฟยจวนชันน้ามาโมทูจูชิลินออร์ฟิจัสเอาชินเชียนะอันในเวงดดานจูอาเชียเทียมเหลาทูจูอาชิละปุตตรโรจวนอดังลำเวเซลทูจูเหลาชิลินอันนี้พอยน์ออร์ฟิจัสนารานเตในเหลาอังซิมบุลในทูจูเหลาชิละเฟยจวนเอ็งมาเทียมโปในเวลวินออร์ฟิจัสจะทิลตีเทนางปอในเวลทูจูอาชิละอาซิมบุลจูเอ็นตีร์จุยงาลินจูปุตตรลาจวนจิบายจูเหลาบุกตาริงดไหมอาซิมบุลจูออร์ฟิจัสเอามาสเตอร์ซิมบุลในทูจูอาชิลบอกเฟยโรจวนเอ็งมาจูเทียมเหลวินอินชุงละมาจวนลุดจุยเลตาจูปุตตรเนนะจวนมินรอนซงมุโตง่ายเลวังเจตีจวนเอาจุย